I inchhung timawi tur leh World Cup hlim taka i en ve theih loh hi kan thil hlauh ber a ni. Chu thil chu hriain kumin World Cup nuam taka i en ve theih nan TV company tha hrang hrang leh tunlai ber ber man tlawm takin kan zuar a. Loan a la duh tan pawh sorkar hna thawh kher a ngai lo. Down payment pawh i pawisa neih dan milin kan lo siam rem sak vek mai dawn che a ni. Tin i TV hlui kha a phu tawk milin sumah kan lo chan tir thei bawk a. Chu chu i TV thar lei lehna tur atan tangkai takin kan lo rua hman sak bawk thei che a ni. Free delivery kan kalpui chur chur a, thingtlang lam pawh awlsam takin kan thawn sak zung zung thei bawk e. Khaih le, World Cup a hnai ta. TV tha i neih ve loh hi kan thil hlauh ber a ni. I tana hun tha kan siam hi i bawh pelh hlo ang e. Ka hming chu Hming Thanpui a nia, James Zokhuma fanu naupang ber ka ni a, inpui nghak hi ka ni a, engmah ni lo mah ila inpuiah kan la awm ve a, tihian kan inte pawh a chhe tawh a, a rei tawh a, 75 kum a sak a ni tawh a, mahse A sak thatna te nei lo mah ila, han sak a sak that hi ka ui ve em em a, ka pa kut hnu heng almera chhe pui pui te pawh hi mi ngaih engmah ni lo mah se, ka pa kut hnu a nih vang hian ka ui a, mi tan engmah ni lo mah se, chuvang chuan sat a sak thatna nei lo mah ila, han tum ve thin mah ila, ka fanu pawn a nu in sak that hi i va chak har tawh min tih pawn in hi thiat ila ka tap ang te ka ti a, Chuvang chuan ti hian kan la awm ve naw naw a, tin ka pa ah kan hriat rengna tun thlenga kan fate kan unau tena ah kan ih hriat reng chu nungcha humhalh hi min zirtir tha em em a, kan inah hian sava hi lo lut thin a, pakhat mah hi kan that ngai lo a, kan chhuah a, a chang phei chuan thla te kan lak pui a, chuan kan chhuah leh thin a, tin kan bangah hian khawivah a rawn lawi a, khawivah. Rawn lawi hi kan khum bul a nia, plywood te hi rawn nek puar pup a, a zu te hi a rawn hnam a, ka pa in lak a phal si lo, ka fanu te hi zuk thin, na ti thin sia, la mai ang kan tia, mahse ka pa in Pathian pawh kan bel a, min ru min run lo va, min run ta se engtin nge kan tih ang, belh tlak ah min ngai a, chuvang chuan i ila lovang u. In mamawh a nih chuan bazar ah lei tur a tam i lei mai ang u hi ti tlat a, a hnu deuh ah khan a chungah khawi bel a rawn lawi leh a arbawm tiat zet mai hi nia chu chuan a rawn thin a, kan veng thin a kan chhungkua hian kan in ven chhawk a hmun phiah nen tho vuah vuak na nen kan kan veng kan veng in chhawk a chang leh aman khawi bel khan a seh hlum thin a khawi vah kha kan in ven chhawk thin a. Ka nu phei chuan nin awm mai mai te hi ti thin a, hna hna ti thulh lutuk te hi ti thin a, tiang khawp chuan ran rannung hrim hrim chungah hian ih ih ngil neih hi a duh a, ui te zawh te te hi kan ngah em em thin a, kan nei a nih rau rau chuan hmangaih taka kan enkawl tur a ni, kan hmangaih loh chuan vulh lo law law mai tur hi ti thin a, kan hmangaih em em a, kei phei chu zawh te te kan nei a, ui te kan han nei a, ka fate pawn A nu chu keini aiin zawh te te ui te hi i hmangaih min tih khawp hian ka pa atang hian kan inzir chhuak ve hian ka hria a, chuvang chuan a mahni pa mi pa te tluk lo mah se chhunna chen leh a ngainat hriat rengna tur hi a tam ve em em a ni. Umm. E ka nu hi e sawi loh theih loh a nia. Ka pa chuan a ziak ngawr ngawr a, zanah te tun hma 70 leh tih chhoh te chuan electric te a lo tha reuh a, lalṭin hnuaiah te a lo ziak a, ka nu hian a bulah meizial tur hi a lo inchhawp a, a zial a, a zial lo nih leh la ṭhiah tur te lo inthawn a lo inchhawp a, la te a ṭhiat a chuan A kha tawkin thingpui hang hi duh em em avang hian a pe reng bawk a, ka pa kha ngawi rei lutuk, thil a ziak rei lutuk te kha a aw te kha chhuak thei lo khawp te khan a aw te kha a phui thin a, ka nu hi ih a phenah a hlu ve em em a ni, ka nu khan a support tha em em a, ka pa khan ziah tur anga tleivar thak thak a ziah te kha a nei a, ka ziah lak loh chuan ka mut a chhuak ngai lo kha a ti mai a. Zan an han mu te tho thut a, rilrua rawn awm te kha an ziak leh mawlh mawlh a, a chang chuan tiang nih te kha a ching a, a tum khat pawh ah inleng hi kan nei a, inleng hi kan nei thei em em mai a, kan inleng te kha ka pa kha a ti tiang an ngaithla ngaihthlak nuam an ti si, chaw ei hun tawh si. Chaw an ei an haw ta ka nu in ka pa kha hau ta inleng te an duh hunah pawh haw thei lovin i tawng char a ih i nangmah hian i i ti bet zo alawm a a mahse i dawt sawi hian ei kan zawng a a ni bawk si a keini ni se kan mumang pawh kan sawi chhuak thei lovang ti khawp hian ih ka nu khan ka pa te kha an hau a kan han chhung nuih leh rih thin a tiang te ang te kha a tam em em a, a rei tawh deuh hlek a sawi tur te hi ka hre lo tawh zawk a, chuan ah ka pa kha chu ah mi pa te chu tluk lo mah se tun hma te pawn Apex Bank Board Chairman te ania a hun lai te chuan matric te pawh kan pass ve a, ka fa te ka thun in ah ka thian te ka hmu ngam na ang ti tlat chi ang kha ania ah a fair ve em em a khawlaia kan han intawh te hian. Min hre miah lova hnuah inah kan han chhuah chal a, ka pa kan intawh kha i hre na nge kan tia, e thil ka lo ngaihtuah a, thil ngaihtuah chung hian ka kal thin a, ka tawh te hi ka hre ngai hleinem te ti mai mai thin a, tiang khawp chuan thil hi a concentrate ve thin khawp mai a, sawi tur hi ka hre lo tawh zawk a, rei ve deuh hlek tawh a. Rambuai laia an in tan dan chanchin leh i pan man dan boruak kha hriat an chak si a, kha kha chipchiar deuh hlek in min hrilh thei. Awi, keini chu kan naupang deuh a, engmah hi kan hre ve lo a, ka u te chu ni se an hre zawk ang a, aaa nge ka pa kha MP te ania signatories te a nih vang khan an man thei si lo va, chuan an man theih loh avangin a nupui fanau te kha man tur an tia, chuan ka nu kha a tlan chhe ta, keimah min puahin ramhnuaiah pukah kan tawm a, ih Ah ka nu in a mak khawp mai. Ah pu ka han tawm pawh hian e ransa pawh hi kan hlau lo, a mihring bawk hi kan hlau thin a tia. Chuan kan puk tawmna lah khan vaimite hi lo tam em em mai a, e a ni lo ui hli hi lo tam em em mai a, puk luhna ngai reng reng reuh lam loh ramhnuai Ngaw chhung pukah khan ni si a, a tia. Chu chu eng chen nge kan awm kha ka hre chiah lo mahse sipai ho khan ka nu leh zel an man thei lo vang khan khua kan hal dawn an tia Maite khua kha chuan ih ka nu in khaw hal ai chuan ka inpe ang a ti ta chuan ih a chhuak a a hawng a mahse a zawnin a kal thei ta lo a khua khan a zawnin a zawn a sipai hnenah a inpe ta. Chuan chu chuan a puaka chu keimah ka nia, kan in ka u ten an sawi thin, in inkarah te hian hnah thil hi tling tun a, chuan ka nu in a puak lai che kan han lak hian i hnar hi thi ta zawih zawih a, khami atang khan ka nu kha i hlau ta tlat a, ka nu hmel mang ang kha a nih kan ring an tia, i hnar hi thi nghal zawih zawih an tia, kan khawngaih em em che min tia ka u te ho khan ah fel tawh deuh chu ka nia mahse engmah hre rual kha ka ni lo. Kum hnih kum thum vel ang chauh kha ka nia, ah chu lo chu kei phei chuan ka hre vak lo chuan chhingchhip bunker-ah ih ka nu hovin kan tang leh a, chu chu an sawi ka hriat a nia chuan ih zel tang zel tang motor-ah hian kawnpuiah khuan ih khawdiakah kar khat chhung min rep a a ti ka nu in kha ka hreawm ka tih ber a nia tia. Zeltang motor ah kawnpui ah khawlum si ah kaw tha lo kha an leng leh nghal a, chuan kan han inthiar te hi min veng a, mahse kei chu ka tawngtai na hi Pathian in a chhang a, ka fa te hi tumah sual leh tap leh nuar hi an awm ngai lo va a ti a, kei chu Pathian hian min veng em em a, mi fa te an ning an nuar zel motor chhunga awm kha a ninawm ve bawk a. Kar khat chhung kawnpuiah khuan kan tang a, a ti. Ih, mahse tunge maw nia hming a sawi a, chu chuan mi hi khawngaih em em a, ei tur te hi min rawn pe thin a, a tia Mizo pa tunge chu chu ka hre tawh lo va. Tiang chuanin chu chu kan tan chhung ai pawn khalai kha hreawm ka ti e tia ih kawnpuia chirhdiaka motor a tan kha kha hreawm a ti. A tawng thiam tam zia hi a lar riau mai kha kha min han hrilh Awi enge Eng nge maw nia tawng thiam tam em em bik na chhan pawh hi kan hre lo a, tawng thiam bik em em na chhan pawh hi kan hre lo a, tawng thiam bik em em pawh hian kan lo ngai lo va mahse a rilru hi chak a, thil a theihnghilh ve ngai lo va, a rilru hi chak em em a thil a theihnghilh ve ngai lo va, chuvang chuan. A hriat rengna that vang ni ber pakhatin ka hria maw? Eng tawng tawng nge in hriat thei chinah a thiam a in hriat? A, Mizo tawng chu a ni pakhat a, Hindi leh Sap tawng a nia, Gorkhali tawng hi a thiam em em a, Gauhati a zin pawn i Darjeeling pa dawrah pheikhawk a lei a, kan hnampui i ni bawk a, ka tlawm ang che ti khawpin Gorkhali tawng hi chu thiam. Chuan hnam movement ah ka pah deuh hlek mahse hnam movement ah khanin a tuar nasa ber chhungkua pawh in ni pawl tak pawh in ni maithei a, kha khanin nangmahni ah hianin hnam rilru ah in thlah te zel ah hian in tu fate ah pawh a tu nghet tha tak nei in hriat. Nei e, nei lutuk i A chhan chu hi thil mi ina an duh loh ang chi te, mahni tana tha tur ringawt ang chi te hi kan duh ngai lo va. Ih a chhan chu ka pa khan a duh ngai lo va. Ih mahni hamthatna tur ang chi te, mi sei hlei pawh thlak ang chi te hi ka pa hian a duh ngai lo va. Chuvang chuan ka pa hian mi hi a zirtir nasa Mizo nun ang chi te tin chu lovah Hei Mizo upa in thenawm khawveng in bengchheng min ti ang tih ang chi dar kaw hnua thawm siam tih ang chi te hi upa duh loh thenawm khawveng in bengchheng min ti ang tih ang thleng hian ka pa hian a tia thawm bengchheng siam loh tur dar kaw hnuah te hi ti thin a tin chu lovah enge A zir hi chu kan ngah ve hriat rengna hi chu kan ngah in leh lo chungchangah te pawh min ka kan pe ang che an tih tun hma te pawn zar kawtah te pawh kan pe ang che an tia VC ah te pawh nihna te an nei chho a a kan awmna pawh kan sa tha thei lo va kan kumhlunna tur a ni lo ve fit thum fit ruk bak kan mamawh lo chuvangin ka mamawh lo ve hi ti zel a tun hma te pawn. Kulikawnah te pawh ram awl te pawh pek te pawh an tum a, a duh ngai lo reng reng a, fapa pawh ka nei lo a, fanu hlir ka nei a, a ti mai a, tin chu lovah ka pa kha an unau hi an rual a, unau zinga naupang ber hi a ni na, a u te hian an u en ve na chen hi a awm ve a, u en. Tak tak lo mahse rawn hi a ni ve a, sawtah kan i dar awt i Zarkawta mi te, Sialsuk lama ka pa Tanpuia te, Tanhrela ka pa Thanghnuna te tih ho te pawh hian an rawn der ve a, an zah thiam ve em em a, chuvang chuan a hne a hnen atang khan zir tur hi kan ngah a ni. Zir tur hi kan ngah a, ka hre chhuak zo tawh zawk lo a maw? Mahse eng emaw kan han tih hian ih a dik tak chuan tun hma ka nu leh ka pa hun lai kan vang lai chuan kan chaw bel hi mi pakhatin kan chawi thla zo ngai lo. A lian thei lutuk a, mi ang lo hi pahnih pathum hian awm reng bawk a. Tum khat chu khu lai veng pa khuan ah ka pu ah in harsat phah deuh lo maw mi ang lo nen In khawsa dual dual si a, a tia, a sawi lai pawh ka hre reng. Mahse, ka pa khan, E, ni lo ve. Heng vanga chaw ei hi kan ni zawk lo maw? Heng vanga nghei lo hi kan ni zawk lo maw? Ih, Pathian pawn van tirhkoh in lo thleng thei a tih kha, kan van tirhkoh te hi an lo ni zawk thei asin, a tia, a sawi hi ka la hre reng thin a. A chang phei chuan Mi ang lo hi pathum te hi an awm a, ei tur te hi an lo inthuh ruk sak a, kan buai thei lutuk a, tiang khawp chuan kan rual ve thin a ni. Chaw pawh hi hmun khatah kan ei thei lo, hlui hnih hlui thumah te hian kan ei a. Ka nu hian kan nghei loh chuan in nghei bik lovang hi tia khang lai te pawh khan ka nu kha Mizo nu tak mai hi nia thil hi a ngaihtuah kim hi ka ti thin a, ka nu kha tun hma nau chhar thiam kha ni bawk a thil hi ngaihtuah kim a, ka pa hi Thurawn tam tak hi a pek ve chang hi a awm a ni ka nu khan. Chutiang chu ni ve ni ka nu kha lehkha thiam lo ziah leh chhiar thiam tawk tawk a ni na nufing kha ni ve hian ka hria. Ka pa hi mi hriat ni mah se ka nu mi hriat loh ni mah se ka nu zarah khan ka ti thin tun hnuah te pawh hian ka nu hian hmeichhia chu an leng an leng tur a ni lo. Nu phei chu inah hian an awm tur a ni. Kohhrana inhman vak te hi a duh reng reng lo. Kan fate hi kan rawngbawlna a ni. Vanram thlenga kan chhawm theih chu kan fa a ni. Kohhrana nu a inhman a inhman viau chuan fate hi fate hi kan ngaihtuah zawk tur a ni a ti thin ka nu khan maw tiang te chuan mi a zirtir thin len te kha a phal ngai lo. A lo chuan a tawp nan party thil chu party mi pawh in ni chuang lo mai thei a, tun chuan party angin a kal tawh ta Mizo National Front kan tih mnf te i Pu Tanpuia te i i pa te unau te pawh an ni chu hnam hla te pawh lo phuah hial leh thu leh hla te tin Mizoram tana khati hun laia ral lo deuha tang hial nunna thapa lo A thawhhlawk chhungkua tak pawh in nih ka ring a, hetah hianin khati hun laia hei tunlaiah chuan tawngkam a lo tam a, vangvat kai chin tih leh vangvat kai lo tih te a awm ta. Khatiangah khan tunlai mi leh anni hun laia hnam movement kan tih a khami rilru kha a inthlau dan kha eng nge comment duh nangmah ngaihdan ka hre chak mai mai. A, heng hi chu kan sawi Phak hi ni lo a, ka pa te mnf tan lai leh ka pa te khami an ram mut lai hun nen hi chuan in ang tawh lo chu a nia lawm. Dik tak chuan maw an ni ho kha chuanin ah theih theih pa tawp khan an tang a, ih chu nichina ka sawi ang deuh khan mahni tana chak ai khawrh kha a ni lo hrim hrim a, ka pa te hun laia an ram mut dan leh tunlaia ah A han sawi ta mai la, mnf tam tak te hi chu rilru chu in ang tawh lo deuh alawm. Chu ka pa te chuan Apex Bank Board Chairman a nih pawn ka fa te ka thunin ka thian te ka ka thawhpui te ka hmu ngam tawh nang ti khawpin mahni tan khan a duh lo fi thla thak a tiang chi kha ania maw. Mahse tunah hi chuan a ni tawh hleinem. A chhungkhata thi beh an awm te chuan thil hian ti thei tawh em a maw? Khang lai rilru leh tunlaia rilru hi chu a dang deuh tawh chu niin ka hre ve. Hnam hmangaihna tak takah khanin MN ka sawi thei lo, kan ram hi kan ram a ni titu Pu Laltanpuia tu te kha in la ni pha tho e ti mai ang. Ka Patanpuia pawh khan a ti thin. Mnf tan ka phuah lo. Mnf hian kan hla an ti mai mai, Mizo mipui tana phuah ka ni a ti. Mizo mipui tana phuah ka ni, Mizo tana phuah ka ni a ti. A sawi lai pawh ka hria maw? Mnf tan bi ka phuah ka ni lo a ti. Rorelna khawl hma zam lo la kan vote ang che an tih rap te kha. Mizo mipui tan a ni a tihna ang a ni maw? Chu chu a ropui hle mai. Khang hun lai te kha chuan ka pa te pawh kha Congress lampang te, Central Congress te pawh khan an rawn sawm nasa a, kan hre phak a, 73 chho vel khanin ka hria, Delhi ah lo awm la, in leh lo leh i fate zirna te kan tum ang tih te pawh khan an thlem. Ka pa duh mai la te hi kan ti thin keini naupang ta kha chuan maw? Mahse, e ni love, keini chu i i enge ram tana pen chhuak kan nia lawm a ti thin. Chutiang chi ka ni love a ti thin. I inchhung ti mawi tur leh World Cup hlim taka i en ve theih loh hi kan thil hlauh ber a ni. Chu thil chu hriain kumin World Cup nuam taka i en ve theih nan TV company tha hrang hrang leh tunlai ber ber man tlawm takin kan zuar a. Loan a la duh tan pawh sorkar hna thawh kher a ngai lo. Down payment pawh i pawisa neih dan milin kan lo siam rem sak vek mai dawn che a ni. Tin i TV hlui kha a phu tawk milin sumah kan lo chan tir thei bawk a. Chu chu i TV thar lei lehna tur atan tangkai takin kan lo ruahman sak bawk thei che a ni. Free delivery kan kalpui chur chur a, thingtlang lam pawh awlsam takin kan thawn sak zung zung thei bawk e. Theih le, World Cup a hnai ta. TV tha i neih ve loh hi kan thil hlauh ber a ni. I tana hun tha kan siam hi i bawh pelh hlo ang e.